Pathian pawl thianghlim u ngaithla ang u. Zawlei sai hungkua chang khat leh chang hnih nimahsela thlaphana awm tawh i tan chuan nguina reng reng awm tawh lo ang. Hmanlai chuan Zebulun ram leh Naftalia ram chu hmuhsit hmuhsit awmin a awmtir a, nimahsela hun hnuhnungah chuan ropui takin a awmtir ta. Dil kamah Jordan ralah hnam tin Galili chu mi thim hnuaia kalte chuan eng nasa tak an hmu ta. Thihna hlim rama awmte chungah ngei chuan eng chu a lo eng ta. Zawlei Daniela Bungsuam leh pahnih chang thum tin a fing te chu van eng angin an eng ang a, mi tam tak felna hawi kir tirtu te chu an siangin kum khawtlai tluanin an eng ang. Chanchin tha Mathaia ziak bungli Chang 15 60, Zawlei Isaia ka-ah, dil kamah, Jordan ralah, Zebulun ram leh Naftalia ram Jenthiam te Galili chu thim hnuaia thute chuan eng nasa tak an hmu a, thihna hmun leh a hlima thute chungah chuan eng a lo chhuak ta a, tia sawi kha a lo thlen theih nan. A thu Lalpan kan sa tan man min sawm sak rawh se. Pathian nen a inṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian in a ngaihtu zaninah ei crusade kar hmasa nilai nia chana kan ṭan chu Pathian mi zan a tawp tura kan inngaih laiin tunah hian thawhṭan zan aṭangin Lalpa kumkar Pathian i zan thleng hian chhunzawm leh tur a ni a, kan hnena inpuang tawh ta sa sa a, ruah mal i rawn surtir tawh a, chu chu kan duh tawk lo a, ruahpui meuh nangmah rawn surtir leh la, i kohhran ho nunmui leh chau Lalpa min fak chhuak leh la, Lalpa kan Pathian min hmangaihtu in tin fak chhuak in Kan chak lohna laiah Lalpa kan chak mai ni sia min hrilh leh la, Thlarau Thianghlim kan hnenah thu sawi leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan ti leh. Amen. Zanina kan thupui tur chu thim hnuaia chhungten eng an hmu tih hi Sawi kan tum a ni. Hei hi a hmasain hmun kohhran pathum velah ka sawi tawh a, tun hi pahnih velah tun hi ka vawi thum sawina tur a ni maithei. Thimhnuaia chhungten eng an hmu tih hi A hmasa bera ka rawn sawi lan lo a chu. Ka nu leh ka pa hi rawngbawltu an ni a, ka testimony atang ka rawn sawi dawn a ni. Amaherawh chu an zui Pathian hi zui ve ka chak lo a ni. A chhan chu Khati khawpa Mizoram lung leh vanga rawn bawl si kha kan chhungkua hi harsatna in a piansak thei lo va. Chuvang chuan an biak Pathiana hi a tak lo a ni ang. Hetiang ang ama rawn bawltute pawh malsawm lo Pathiana chu biak a chak awm lo tiin biak chak pawh ka nei lo va. Tichuan, eng emaw chang chuan an ṭawngṭai lai te pawh hi ka pian thang hma kha a ni a. Chutih lai chuan tlem tek hi ka nei a, ring mang khel hian sap hla te hi ka play khum ṭhin a ni. Chutiang chuan ka pian than theih loh chhan leh Pathian hi ka hmuh theih loh chhan leh ka sawi duh loh chhan chu a rawn pawltute hrehawmna pawh tidam duh lo Pathian kha zui ka chak lo a ni. Mahse, he sermon lo chhuahna ka hriatfiah tak chu a ziak hi han en ila. Thim a ti thiam a ti lo va, thim hnuaia chhungten thima an la thu reng chung si khan eng Krista a hmu ta. Pathian hmu rawh rawh se. Chu chu a sawi na a ni tih hi ka fiah ve ta a. Ka nu leh pa khan thim kha vaihlian an lo tum loh chhan chu thim hnuaiah eng Krista an lo hmu a, thimah chu mahse eng Isua an hmuh avangin lungawi takin tuamna kha an lo pal than a ni. Hallelujah! Pathian fakin awm rawh se. Mi hianin thimah chu mahse eng an lo hmuh chuan thim hian a lo tibuai miah lo va lo ni. Chu chu tunah hian ka hmuh ve ta chanchin tha chu a ni. Chuvang chuan zan inah pawh hei helaia a rawn sawi mi thinhnuaia chhungte chuan eng nasa tak an hmu ta a tihah hian chiang takin kan hmu a. Zawhna Isaiah hman lai chuan Zebulun leh Nephtalia chu hmuhsitin a awm tir a, a ti a. Nimahsela he ni tawpah hian ropui takna chawisamin a awm ta, hnam tin Galili chu a ti a. Mak ka ti em em mai chu eng hi Pathian hian a sawi chu Lal Isua Krista a ni a, tichuan thim kha a ti thiam lo a ni. Genesis bung khat kan en chuan Charlie-a kan hmu a. Genesis bung khat Charlie-a kan en chuan chang thum atang hian Tin, Pathianin eng a awm rawh se tih chuan a lo eng a lo awm ta mai a. Pathianin eng chu en a tha ti hle ti chuan Pathian eng leh thim chu a then ta a. Tin, Pathianin eng chu chhun a hmuh a, thim chu zan a hmuh a. Tichuan tlai lam a awm a, zing lam a awm a, a ni khatna chu a ti a ni. Helaiah hian thim hi a rawn vai kiam teng siam ta miah lo va, thim tan khan eng a rawn siam ta a ni. Ringtu nun leh ah hian mi tam tak buaina chu thim vai hian kher a kan tum hi Pathian khawngaihna kan hriatfiah lo phah a. Genesis ah pawh hian thim hi a la ti thiam lo reng reng a, thim chu zan a vuah a, a sawi nawn leh emaw aw? E, a eng emaw ah mai pu hru ka ti dawn emaw min kiau mai a, a lawmawm hle mai. Le, eng a sawi anga Pathianin thim leh eng chu a then ta a, thim chu zan a vuah a, eng chu chhun a vuah a, an khatna chu tlai lam a awm a, zing lam a awm a. Maw? Zan lam a awm chuan thim a ni tiraw? Zing lam a awm chuan eng a ni tiraw? Chuvang chuan Pathianin khawvel a siam tan thil kha thim va inthiam lovin inawm chhawk turin a lo dah a ni. Pathian fawkin awm rawh se. Helai a siam em em mai chu kan nunah hian Lalpa hian eng anga ringtu tha pawh ni se thimna insak a tum lo va, thim karah eng a nihna hi tan a tum zawk a ni. Chu sum leh hriat thiam loh chuan hei leh chen ka lo zui ve tawh a, ka rawn ka pawn a, engatinge ka fate an that thei lo, engatinge ka chhungkua kan danglam thei lo an ti thin. Mahse hei lo ngaihtuah siam rawh, Pathianin thim leh eng a siam a, thim lo awm mahse eng i hrilh chuan eng hian in chhungkua A la rawn lian dawn. Pathian ka ber mawh se. Thim vaih hian i tum vaih erawh chuan a thiang si lo anga i buai dawn tih hi a ni. Hei hi Pathian thu a ni a, chuvang chuan hei kan ngaihtuahna a lo awm se a pawimawh hle mai. 2014 dawt 2013 kum khan He khawngaihna thuruk ka hriat hnuah an zai ti ka nei a ni. Chumi awmzia chu pumpui ulcer nasa lutuk avangin ka nei a. Tin ka tih lai khan zuk leh hmawm ka insum lo va, chuvang chuan zuk leh hmawm te kha ka la ti nasa a, tiang chuan An zai tih ka nei a, thi mai dawn nih hian ka mithian tir chu. Thlarau hi min pawl. reng chung si khan mak em em mai chu. Piangthar pawn a lo nei ve thei reng a ni tih ka hriat phah a. Anxiety tih pawh ka hre lo va, thi mai dawnin ka inhre thin a, ka mut te hi an mu tlang mai dawn niin hriatna ka nei a, chu chu kan camp ngai a ni. He lamah camping a thusawi tur chu min pawl reng tho si a, kei a mak em em mai ti khan ka buai ka buai mai a, miin a sawi a min sawn te ka hlim te ka tlu mai dawn te hian ka hria a, ka buai em em mai a. Mitthi dar rawn ruak chiah te hian vanram kal lo hlauh vang ni miah lovin eng na nge niang le ka ngat lak hi niang a tih kha a si hlauh tak mai kha ka ngaihtuah lo awm zawng zawng nghah zel a. Aw mahse ka hriat thiam che thi dawn angin min hriat tir a, ka muasin ka tho ve leh mai thin a, ka thi ngai chuang miah lo va, mahse khatiang ang kha He thunu hi chu lo hre lo ila chuan anxiety kha depression in a sawi ang a, depression avanga nasa takin ka chhe mai thei. Mahse khawngaihna thu tak hi ka lo hre tawh a, thim hnuaiah eng thin tih hi ka lo hre tawh a, thim chu awm mah se la, tlai lam awm mah se zing lam awm leh thin a, thim lo chhuak leh mah se eng a lo awm leh thin tih min hriat tir a. He ka ngaihtuahna thin hian min bei mah se, thim a ka chhun lai pawhin Lalpa hi ka tan eng a ni. Lalpa hre rawh se. Chumi ka tan eng a ni tih ka hriatna hmang chuan aw ti a tih kha ka hmelma min i riam mai suh. Lalpan thim ni lak tiang sak hunah chuan ni se chuan ka inti thei ang a tih hi a awm dawn a, inti thei thei phah lo reng reng a, kan duh dana harsatna kan tih zawng zawng hi min lak tiang sak se chuan e rawngbawlpuite harsatna hi kan chuk tawp tawp ang a. Kan chuk tak lawi si lo a, kan chuk hniam vek dawn a. Chuvah chuan Lalpa-in amah ringtu chu thim a lak ken sak lo va, chhuan tur nei lovin thim hnuaiah amah eng a hian inpawh chhuak thin zawk a ni. Pathian thawkin a ruah se. Chuvah chuan a nih avangin helai lo ngaihtuah siam lo ula, thim lo hi eng an mamawh hlek hle. Eng reng reng chu maw thim ah chiah a hlu, thim lovah a hlu lo. Thim a lo thim chiah hian a hlu thin. Ka hrethiam em aw, eng thim lovah a hlu lo a nia. Lal Isua hi maw chhungkuai thim chhah tak kan tawhna hmunah chiah tum em tih hi a chiang thin. Lalpa hmel rawh se. Tah chiah chuan lamah hi a lang fiah thin. Chutah chuan thim lovah eng a hmu lova, Lal Isua khawvel a lo kal laia eng a rawn chhip tan hmasak ber pawh hi Israel ram rohurangah pawh an ram chhunga thim ber Zebulun leh Naftalia ram Zentail te Galili an tih mai hnam tin chu tin chu tang inveng hming lek lek. Aw ka e chhim veng hming lek lek kha maw ekhang hian ka lo hre thawi ve a in Galili lek lek a ha maw tikhan chi tin chi tang inchawhpawlhna aw sual pawh a tamna a nia hei. Record te nia tam leh tam lo lam kha chu kan sawi lo va, a tam nge tam lo kan hre chiah lo va, sual pawh a tam na a rui lo, mipat hmeichhia zirtir te hnam chi hrang hrang inchawhpawlhna Juda ho ina an ngaihnep em em na hmunah ngei khan ka Lalpa Isua'n khawvel eng a rawn chhim hmasa ber. Zirtir 12 hlang chhuak Lalpa hming a rawh se. A chhe hlang chhuak thin a ni tih a chiang em em mai a. Tah chiah hian enge kan hmuh kan tih chuan thimna ah Lalpa chu lo en thin a ni tih hi Pathian thuin chiang takin min kawh hmu a. Chuvang chuan thim hnuaiah Lalpa lo en thin a ni tih hi. Bible-in chiang takin min kawh hmu a ni. Mi tam tak chuan thihna hi mai pian kan tum a, thi mah lo Lalpa fiah si lo va, Pathian thu pawh hi zir a fiah pawh hi min ta hre lo, thi mah hi lo fiah ber reng. Kan chhiar kan chhiar a kan hi ka thiam lo ve, harsat lai han tawk chiah ila a inlem nghal a fiah nghal kuar a mai a ni. Chuvang chuan harsatna leh tuarna tel lo hi chuan Pathian thu pawh lo fiah zo tak tak lo a ni hi ka ngaihtuahna a awm thin. Chuvang chuan zaninah pawh kan ngaihtuahna hei hi lo awm se a pawimawh hle a ni tih Pathian thuin min kawh pawh a ni. Chuvang chuan thi bak lo eng a fiah lo a ni tih hi Pathian thuin min kawh pawh a. Chutiang chuan Bible-ah hian vawi tam tak kan hmu a ni. Tlai lam a awm a, zing lam a awm a, a ni khatna chu a ti a. A ni hnihnaah tlai lam a awm a, zing lam a awm a, a ni khatna chu. A ni thumnaah tlai lam a awm a, zing lam a awm a, a ni thumna chu. A ni lihnaah tlai lam a awm a, zing lam a awm a, ni lihna chu. Tlai lam a awm a, zing lam a awm a, ni ngahna chu. Tlai lam a awm a, zing lam a awm a, a ni rukna chu a ti a. Ni sarih niah chuan tlai lam leh zing lam awm tawh lo Lalpa a chhuak ta a ni. Enge ni sarihna hian van kan luh hun em tir a, van kan luh hma chu tlai lam leh zing lam hi a inchhawk dawn. Thim leh eng hi kan nun a inchhawk dawn a, thim zinga eng hmu thiam apiang te nun hi a hlim mai dawn. Lalpa thar rawh se. Ye kan hlim chhan te inchhek ruai te a kan nei vang a ni ve lo. Khawvel mite chuan sumdawnna a kalpuan te an hlim a, an eizawnna a kalpuan te an hlim a, chhungkua an fel fai kha te an hlim a. Mahse keini erawh chu aw Lalpa, an hmuh leh luaiin lo hlawh chana an lawmna aia lawmna nasa zawk ka thinlungah hian lawmna i awm tir a. Pathian ka ni lo mahse hlawk sang a lawm a ni lo, hlawk lo sang a lawm a pawh kan hmu. Thimhnuaiah pawh mah ila eng Isua hi kan nei Lalpa hre rawh se. Chumi avang chuan ka lawm. Sunday School naupang Sunday School la an ti tawh mai la puitling tan pawh a tha em em. Enge ka hlimna chhan Mizo chuan Krista ka tana thi chu ti maw? Kan hlim chhan ber hi thil dang ni tawh lovin Lal Isua hi a lo ni tawh a. Chuvang chuan khawvel thute hi sawi hawl leh vek tur a ni tiin kan tia lai pawh engmah a ni lo maw? Awmzia nei lo, hmelthat pawh awmzia nei lo sawi hun kan nei vek. Mi zawng zawng lo bet ang an ni, an ropuina zawng zawng pawh lo bet par ang a ni. Lo bet chu a hnuaia a par chu ka thin. Lalpa thu emaw chu hnuai awm reng a, chu chu sam chin tha kan rin cheu hi a ni. Hallelujah Lalpa thu tel rawh se. A lo ti ta miah mai a Bible Petera chuan, Chawlhah chuan hmeltha pawh sawi hun kan nei vek dawn a, lar pawh sawi hun an nei dawn a, hausa pawh sawi hun an nei dawn a, An thla te thleng a, u chhuan kum chuan hi hausa ka lo pawn a phal lo. Min hausa ve chu an chak ho mai a, hausa dang an lo chhuak leh mai. A hausa a ken tek diam leh a, hausa dang an lo chhuak leh mai a. Chuvang chuan khawvel hi mi pakhat an ropui reng a phal lo. A chhan chu amah chiah ropui a ni. Lalpa phal rawh se. Hei hi alawm ropui em em mai chu rawngbawlna pawh hian A, tu emaw chu tunlai chu a hming kan vengah kan sawi tam ber a ni, kan fak tam ber a ni te pawh kha fak lo hun an nei lem cheu na mitan a rawn fak ve leng a, chutiang vel mai mai chu ni khawp e. Mi min fakna pawh engmah ni lo, keimahni ni lo midang hian min luah lah lem a thawm kan lo fel reng thei bawk si lo va, chuvang chuan Mi fakna leh chawimawina pawh engmah ni lo, a la chuai vek dawn, Isua chu a awm reng dawn Lalpa hmel rawh se. Chu chu thingtuaia kan eng lo ni se la, hei hi a aia hlu eng dang hi a awm lo reng reng a ni tih Pathian thui min khawh hmu a ni. Chuvang chuan hei hi Pathian ina kan eng atana min pek a ni a, chu eng tak Isua Krista chu mi tihthemtu a ni a, chu chu eng em em tia very very light lampang pawh kha ni lo a, real light, true light a tia, chuvang chuan eng dik tak chu Isua Krista a ni a, chu eng dik tak chuan min rawn en chhuah nia piangin Amah ropuina kan hmu a, Tin, keimahni lamah kan tlin lo sia kan hmu a, a elah midang a lang tawh lovin keimahni kan lo lang thin. Lalpa a fak rawh se. Mak em em mai chu PPK hla a ka duh em em mai chu. Ka thin a lung thim thim sia a eng a tan langin a thiang lo sia lan tir thin. A va han tha em ve aw! Lal Isua em ka neih hma chuan a tha in ti vang in ka zai thiam lo vang em ni? Ka hre chiah lo va, eh, Upa Zama te chu ka zai thiam lo min ti vang a mui ang ka ti a. Le, engpawh ni se, hei kan ngaihtuahna a lo awm sela. E tak kha a ni sawn a sawi a ni. Tawpah thawpa ral in hainuai an dah ngai lo. A dahna tur an dah zawk hi chuan inchhung a mi zawk zawk a en ang a ti. E dik tak amah entu Krista hi min a lo nei tawh chuan mi hnena sawi duh loh ngaihtuahna bawlhhlawh pui pui te, nupui te hmel pawh kan sawi ngam loh ngaihtuahna bawlhhlawh pui pui te, Krista eng a rawn lang fiah zut zut a, a engah kan tenawm zia min hrilh a, kan bawlhhlawh zia min hrilh nia piangin kan awm mai mai hian Isua hi kan thianghlim ta a ni tih min hrilh ve thin Lalpa Pathian rawh se. Kan awm mai mai hian kan hlim ve min chhui a min chhui keuh keuh e. Mahnia kan awm mai mai pawh hian kan rilru bawlhhlawh a sia rawn hai lang a, Aw ka lo va ten awm em, tuna ka ngaihtuahna bawlhhlawh a sia ka Lalpa, i hmaah Lal Isua lo chu eng ka lo nei lo, nangmah chauh hi ka eng i lo ni tih min hriat ve thin a. Chutianga nun min rei tawh chuan inngaihtlawm chawp a ngai tawh lo a, eng Krista khan a ti tlawm mai thin a ni tih Pathian thuin min kawh pawh a ni. Le. Chumi eng taka chu zanah hian kan eng a ni tih Bible in min kawhhmuh a, chu eng chu min thim hnuaiah pawh a lo hmuh tawh chuan thim khan a nun a tibuai ve tawh lo va, harsatna a tibuai thei ve tawh lo va, a na thei a dam lo thei mahse eng a hmuh tawh chuan eng nun hi a hmu tlat mai a ni. Chu chu a nih avangin natna leh harsatna khan a tibuai tawh lo. Eng tak Krista kha a neih tawh tlat avangin chu chu tunah pawh hian a ni. Chuvang chuan chhungkua pawh hian ka ti, eng ang pawh thim chha hi lo hriat rawh se. Tlai lama awm a nih chuan zing lam hian a awm dawn. Eng Krista hian a pan min pe a, ka tan thu a lo thim mah se, ka tan Isua khuai ka van leh dawn tho tho. Lalpa hruai rawh se. Tlai lam chi a siam lo, zing lam a siam tel tlat. Thim chawp a siam lo, eng a siam tel tlat. Chawpah chuan aw thimah lo kal rawh. Aw. Tiang a sawi tlai la, ka lo lawm bawk thin ka ti thei. Ka chhungkua harsatna leh buaina lo hre apiang Pathian chetna tur hi ka hmu lawk thin. Aw Satan i va chak leh dawn lo em? Mualpho tur lekin a lawm i che. Setana hi ringtu ah champion turin chet theihna a nei lo. Mualpho tur erawh chuan chet theih phalna pek a ni. Sawi lang leh dawn, Setana hi champion tura thuneihna pek a ni lo kha hmunah che turin mualpho tura chet phalna chu pek a ni. Zopa pawh kha tlawm tura chet phalna pek a ni a, an che zar zar mai a, a neih zawng zawng an khawih a. Tichuan, Pathianin ka chhiahhlawh Zopa pui ngaihtuah ngai a ni ang a, mi migil, mi famkim, Thil tho laka i sum thei mi Pathian chu mi lei sum a awm lo tak zet a ni, a ti. He khai, a nei zawng zawng nen khum kan sawm mai ni huan ve vek alawm, khawih la a phat mai ang che a ti a. Khawih ta se, amah erawh chu a taksa erawh chu khawih sual chu a nei pawh khawih la a ti a. A nei chin chiah zawk a kha Lalpa i puan loh chu a lo hre thei mai ni bawk si lo va. A buai ve em mai. Pathian hian khawih phal chin a nei tih hi lo hre chiang ve ka sia chuan a buai ta ringawt hian a thuthlung thar fa kan vah nei em em tih Rom 15 chang nia hmanlai an ziak a tia te chu keimahni min zirtir tura ziak an ziak a nia. Zawta khan Pathianin Zawta nunah khan khawih phal chin a nei a ni tih Zawta khan hre tak se chuan a phal chin mahse ka ti che dawn lo a lo tih ve hi ka ring a, mahse buai em tichuan a vawi nihna ah a Pathianin a sawi ang ngai bawkin ka chhiar lo zawk a phur ngaihtuah ngai. Ani anga mi dik, mi ngir, mi famkim, thil ṭha lo laka insum theih mi Pathian chu mi lei chungah an awm lo takzet a ni, an ti leh a. Pathian, Setana'n a, Pathian an ti leh Setana'n, He khai, a taksa ei hu khawih la, hmaisa ka sawi sawi mai ang che a ti. A nih leh a taksa kha khawih la, a nunna erawh chu khawih suh. Maw, khawih phal chin leh Mualpho leh tur Pathian ram leh thlan chin chiah chiah che ka phal a, kha ka zawh ram lo hria sia chuan aw Setana leh ka nunah hian maw Pathian phal chin vang i che thei lo a ti ve ngei. Mahse a mal ang tak, a mal ang tak te kha Setana ang tak Pathian kain a sawi chhe duh chiah si lo a, ti hian a phun nawi vel a. Zan khat hnuah ka hun a lo awm phui a, zing kal chhan a han leh a, a lo lum nuai nuai a, ka taksa a lo khih chak a. Ni hian che lo thiam chuan a chhi a lo lang a, mipa fa a pai ta e tih na zan leh chu. Engatinge ka nu te hnek tur khan mi lo hmuh a, engatinge ka nu malsawmna khan mi lo sawi sei leh thenawm te nena a aia sual zawk an lo tluang phian si a. A aia sual zawk chungah Lalpa kut a lo tla ve der si lo va, an en a, an bawm pai chi thla chhun lo va, bawmpui nan a chhiat hek lo, an ti leh a. An fanu te fapa leh uaiin leh hlim takin an awm a, Lalpa tiang chu an chungah a tla lo, an ti a ni. Kei ve chu a tiang ka chungah a tla a ni, a ti. Mahse, a tawpah Lalpa rawn inpuang ta, Jopa, mipa takin mi puan vek la thur ka zawt ang che. Vanpawh leh Sinte zai khawp mai khan khawiah daih awm. Jopa, lung taksa thar lo nei lai eng nge a ni? Sakei bak nei vang lai chak tak i pe thei em ni? Jopa, i maw? Fel chu in ti viau a, mahse Jopa, ente i tuarna leh i natna zawng zawng kha nanga felna chuan lung taksa thar lo nei lai pawh chaw a pe phak lo va. Tichuan a felna chuan sakei bak leh rilṭah pawh chaw pe phak lo va, ke erawh chuan chhung zawk a zawk a zawk. Ka hriat lovin sakhar pawhin rawng a nei hlei nen ka felna chuan a enkawl phak vek asin. Zawpa, i chungchangah hian ka hriat loh pakhat a awm lo, keimah rawn tihtir vek a nih kha. Lalpa hmel a hmasa. He puan nge hriat na lam a tho a thu to tu. He van in a lawm a hriat lo te ka sawi ka sawi. Tena ka hriat na mai zawng ka hre tawh suh. Tunah sawn ka mitin ka hmu ta. Mahni leh mahni ka inten a, vun leh vaiin a chhui ka sim ta. I maw Lalpa. E khai heng zawk zawk hi ka sim ta e mahni ka intel Pathian ropuina tura Pathian program vek a lo ni a, Setana min khawihna zawk zawk pawhin i phal chhun vek a ni tih ka hrethiam ta e, lungmaksa than lo leh lai pawh Hre vek tu chuan ka chu a hre zawk a zawk hi i program a lo ni maw Lalpa i ngaidam rawh Lalpa hre mah se ka tlawm e tih zawk a tih tlawm i awm ta ni kha chawlh a sawi hian thim hnuaiah eng Lalpa min pe a eng ang pawh thim mah se thim chhah ber pawh a eng pha Lalpa hre mah se chutiang chuan i avangin zanah hian Engah buaina tur a awm lo, chu eng chu kan eng a nih avangin eng ang pawh lo thim rawh se, harsatna i lo thleng rawh se, Pathian phal chinah bak an che dawn lo. Chuvang chuan thim a ka chhun pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni, Lalpa phal rawh se, ka tan eng a ni, a eng zel dawn, Lalpa hi ka tan eng a ni tawh a, a eng zel dawn a ni tih hi i rilru a lo awm sela, thim lam kha lo thlir rawh se, eng hi lo thlir rawh. Pastor Lalpa ropui na i pu dawn a ni. A tawp ber nan tan chuan chutiang eng nei pawh tur ka chhit. Engah pawh kan eng kha chhi tur kan ni lo. Thian tha kan titi min tawngpui apiang leh min fak apiang bula eng tur kan ni lo. Min fak lo apiang bulah thi min eng an mamawh. I rawngbawlpui tunge thim deuh deuh kha i laka rawn thim deuh deuh khan i eng an mamawh a ni. Tlanchhe chu a eng lam ringawt a eng chhin thung suh. Mahni chhawngah pawh lo thim pawh ni se a thim lai ber a tlanchhiat. Kan chhungkua ve hi chu biakah ni chhungkua harsatna sawi zawng a zawt a, khawi lai emaw thlalak va chak tur tur a ni lo va, i inchhawng ngei kha nangmah eng Krista kha mamawh a ni. Lalpa hre rawh se. Chu eng Krista ngei chu. I inchhung en kuat a, Lalpan a duh a, chuvang chuan kan inchhung lak nen aw kan u leh naute thim a piang mai, min hua leh min rel, min er a piang mai hian keimahni eng hi an lo mamawh a ni. Chung chu zaninah kan hriatchhiat chuan engati nge thim kan tlansan a eng laka eng chin kan tum? Eng a eng chin a changkai nei nen Thim in a lo mek chu ka mawh le. Chawhmah chungah i pasal thinlung thim kha nangmah eng Krista kha mamawh a, i nupui thinlung thim kha nangmah eng Krista kha mamawh a, in chhungkuaah eng Krista hi lo eng zual zel rawh se. Aw nupui hi tho la eng rawh. Maw? Aw nupui hi tho la meng rawh Isua Krista chhun eng ang che. Zawlnei Isaiah tho la em rawh, i em chu a lo thleng e, chu eng tak Krista chu khawvelin a mamawh a ni, lo em zel ang che. A thu kan sawi te Lalpan kan zat kan lo zawm bawk si.